Khawlum leh boruak uap karah chhemdam thli i ngai thin em? Khawvel huapa brand rintlak leh rinkai, LG chuan in tan air conditioner range chikim kan rawn chhawp chhuak e. Dual inverter technology hmang a hman avangin a khawl a chak bik a, tawlai chi nang rengah a vawt chak bik hle. Current erawh a renchem hle. Energy manager feature nei awmchhun a nei a, i electric hman zat pawh i control thei a ni. Ocean Black Protection a hman avangin gas leakage a awm thei lo. Plus Master Ionizer HD filter an hman avangin i hip tur boruak, natna leh bawlhhlawh lakah an ti thiang vek a ni. Service ah number one, customer satisfaction ah pawh number one, in tan LG, thlasik laia hman theih hot and cold AC range chikim kan la nei cheu bawk e. I budget buai lo turin. Easy monthly installment in kan pe thei reng e. LG Air Conditioners, Chhemdam Thli, Distributor and Branch Shop for LG, D3 Business Enterprise, Ramhnu North, Phone, 0389 234 0590. Tun hnaiah Mizo nula te chungah hleihlenna in KS luitirna ti mai langin hnawh chi inzawr luitirna a thleng a. He thil thleng hi a rapthlak tak zet zet a, a bul tumtute zingah Mizo ngei an lo tel leh zel phei hi chuan rilru a bar a khaiin a rapthlak tak zet zet a ni. Thlirtu leh ngaithlatute pawhin hemi chungchang thu hi in lo hre rawh mai thei a, tun tumah hian kan han bih nawn leh dawn a ni. Mizoram Police chuan thuchhuah siamin All Human Police Station Aizawl chuan Mizo hmeichhe pakhat hnen atangin FIR an rawn an tarlang a. Mizoram Police tarlan danin FIR a inziah danin amah leh a thiannu te hian Beauty Queen Salon and Spa, Rudrapur, Uttarakhand-ah thla khata cheng sing hnih hlawha thawhna tur a awm thu hriain he hmuna thawk tur hian October 2025 khan an kal a ni. An kal man senso pawh an thawhna tur spa neitu hnam dang miin a lo tih fel sak vek niin an sawi. An hnathawh tumna hmun an thlen chuan an hlawh hmuh theihna tur chuan mipat hmeichhiatna extra service an tih tel ngei ngei a ngai tih hrilh an lo ni ta mai a. Nikhatah dawrtu mi pathum atanga pakua zet nei lui tir thin an ni. Dawr tur an neih dawnin an duh lo chung zu leh ruihhlo chi hrang hrang peihin hrai ruih thin an nih thu an tarlang a. Hetianga an hmeichhiatna zawrh luih tir an nih hnu pawh hian an hlawh tura an intiam hi pek an ni ngai lo a. Ei leh in an kalna senso rulna atan an cut sak vek zel niin an sawi a, thla khatah cheng zanga vel chauh te hman tur an pe thin a ni. An hna bansan an tum hian a chhawrtute hian phal loin an tlan chhuah thei lo nan tala in gate te an kalh hnan hial a ni. Amaherawhchu April nili 2026 zing khan tala chu tubo leh chheni hmangin an chhuchhia an tlan chhuak thei ta hlauh mai a. April ni sarih 2026 ah Aizawl lo thlengin FIR heng nula te hian an theh lut ta a ni. Report zulzui hian All Human Police Station ah Immortal Traffic Prevention Act 1956 leh BNS 2023 hnuaiah thubuai ziah luh a ni a. Danin a phut angin he thubuai chhui tur hian Aizawl SDPO chu ruat a ni a. Chak zawka he case hi chhui a nih theih nan Special Investigation Team, STI, pawh din a ni ta nghe nghe a ni. Mizo hmeichhe dang pawh he suahsualna leh inbumna a la tang mek an awm tih hriat a nih avangin a chhan chhuak tur leh thil sual titute chunga dan anga action lak a nih theih nan Mizoram Police Team leh Human and Child Development Department hnuaia thawktute chuan May nili 2026 khan Rudrapur, Udham Singh Nagar District, Uttarakhand an pan a. May ninga 2026 khan Rudrapur Police te nen Mizo hmeichhia te thawhna hmun Beauty Salon and Spa hi an luh chhuah ta rup mai a ni. Mizo hmeichhia panga chhan chhuah an ni a, an zingah hian kum tling lo pahnih an tel. Rudrapur Police Station-ah thubuai dang ziah luh leh niin thil sual titute leh hnawh chi zawrhna inhamhnawih mi paruk man an ni. Heng an mi man zingah hian a bul tumtu leh spa neitu ni bawk hnam dang leh a kawppui Mizo hmeichhia bakah a lei zawnu an tel a ni. He pawi khawihna tuartu Mizo hmeichhia te chhan chhuah tak te hi Child Welfare Committee Rudrapur kutah hlan an ni tawh a, enkawlna leh counselling te pek an ni. He thil thleng chungchang hi Mizoram sorkar pawhin a ngai thu takin a ngai pawimawh hle mai a, hetianga hnam dangte hnena kan Mizo hmeichhia te kan nula te ngei hralh an ni leh a bul tumtute leh a a inhnamhnawih zingah Mizo ngei mai an lo tel hi a rapthlakin a pawi tak zet zet a ni. Tunlaiin Mizoram chhungah hnathawh turte avanga Mizo hmeichhia kan thalai a bikin tleirawl te state pawnah hnathawk turin an chhuak nasa hle mai a, beauty saloon te, beauty parlour ah te leh kei insiamna hmun restaurant ah te heng ka nula te hi thawkin chutiang hmunah te chuan ih an phak ang tawkin eizawn hna an thawk mek a ni a, hetianga ka nula kan nula tlangval te state pawnah hnathawka an kal chhuahna ah hian Mizo thalai tam tak an him lo tih hi a hriat ta a, hetianga an him lohna ah hian a bul tumtute zingah kan Mizo te ngei pawh an lo tel leh zel mai hi a rapthlakin a pawi tak zet zet a ni. Eizawnna a harin pawisa a vang a, kan theih ang tawkin thalai ten chhungkua leh mahni intodelh turin hna an zawng a, hetih lai kara inbumna thil lo thleng thin hi a pawi tak zet zet a ni. Nu leh pa te pawhin kan fate kan tute hemi chungchangah hian kan fimkhurna belhchhah tirtu leh warning min pekna ngai taileng a thain a rinawm. Kan tute kan fate phaiah state dangah hnathawka an kal dawn a nih pawhin an hnathawhna hmun turte eng hmunah nge an thawhna hmun turte chian ila a him reng em? Mipat hmeichhiatna hmun inhralhna, inzawrhtirna hmun, human trafficking tihna hmun te a ni em tih te kan fate an dinhmun te hre chiang ila a pawimawh hle mai. Sap thufing chuan i zuan hmai den rawh tih a ni a, kan zuan hma kan kal hmain kan thlenna hmun tur leh kan thil tih tur te kan hriat chian a pawi a pawimawh tak zet zet a ni. Hetianga mahni hnampui te ngei pawh phatsan duh leh nawhchi zawrhna a barh lut duh kan lo awm chho ta zel hi a pawi tak zet zet a, Mizo te a hnam pum ang pawh kan in enfiah a tul tak zet zet a ni. Awle, tun tum kan thupui han khel ho leh ngaihthlak taka chu a rapthlak hle mai a, kan Mizoram khawtlang dinhmun hmalam hun zel tur pawh he thil hian min bar a khaih tak zet zet a. He Zoram hi siam that kan ngaihzia leh kan moral hi siam that a ngaihtuah tak zet zia a ti lang chiang hle mai. Sum leh pai ringawt a nih loh zia hria a, kan dinhmun kan hmalam hun atana him tur kan ngaihtuah a ngai a, mi hmalam hun kan hmalam hun a him em? Heng nula hnathawk tura state pawna kal te pawh hi hetiang hian tih luih hnam anga an zalenna hralh luih tir an lo ni ta a, a nunah ser thuk tak tur hnuah chuan a awm zui zel dawn tih a chiang reng mai a, a pawi a, a khawngaih an khawngaih thlak a, kan leina tak zet zet a ni. Awle, tun tumah chuan tunlaia tlangval lar ber te zinga mi tlangval Frederick Lalrindika sermon kan ngaihthlak chhunzawm ang a. Tunah khan Mizoram chhunga thil thleng ni chiah lo state pawna thil thleng kan Mizo nula te chunga thil thleng rapthlak zet kan ngaithla a nih kha. Kha lampang kha chu dah thain tlangval Frederick Lalrindika rawngbawlna Pathianin a hman em em. Tunlai thalaite zinga a hman minung tih mai rengin Pathianin nung taka a rawngbâwl tura a hman mek sermon ngaihnawm zet leh interesting zet mai hi i en ngaihthlak chhunzawm teh ang. Zaninah hian Lalpan inbula sawi tur thupuia min pek chu Pathian hnaih rawh tih thupuiah hman ka duh a. Kan thlen chin atanga Lalpa hnaih leh zual turin thlarau thil mi min tanpui se ka duh hle mai a. Pastor atanga tling lo ber a inngai chenin kan thlen chin atanga Lalpa hnaih turin he thu hi Lalpan malsawm mawlh rawh se. Pathian thu hmun thum ami kan chhiar ang e. Samuela pakhatna bung sawm chang rukna, Samuel pakhatna bung sawm chang rukna, Lalpa thlarau chu i sahna ka chhiar kha a ni. Nasa takin i chungah a lo thleng ang a, mi danglam daihah i lo chang mai ang. Thlarau Thianghlim i chungah a lo thlen chuan chu chuan a thlak dawn che a, a ti danglam dawn che a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Tirhkohte thiltih bungsawm chang 34-na. Bungsawm chang 34-na. Helai thu hi thu ropui leh thu lawmawm deuh a ni. Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hma chuan Lalpa hian duhsak bik te, thlan bik te, ruat bik te a nei emaw ka ti thin. Nimahsela helai chang hian min hrilh chiang em em mai a, Pathianin duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e a ti a ni. A tawp berna Bible chang kan chhiar duh chu Jakoba bungli chang riat. Hei khawvela Bible chang ka ngainat ber pakhat leh ka nun pawh min kai thotu a ni. Jakoba bungli chang riatna, Pathian hnaih rawh u, tichuan an in a hnaih ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan an in a hnaih ang che u. Biakin chhungah a ni lo bawk a, pulpit a ni lo bawk a, khawngaih takin helai chang hi inchhiar ho teh ang. Ka sawi zawh a hu hovin kan chhiar kan sawi ho dawn ni aw. Pathian hnaih rawh u inti teh ang khawngaih takin. Tichuan an in a hnaih ang che u. Kan Pathian chu chhiar ho te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Nizanah Pathian thu kan sawi tawh a, Lalpa hian engatinge khawvelah min dah ve ngawt tih Pathianah zawhna ka nei nasat zia te, khawvelah hlutna ka nei ve pawh ka inhriat lo zia te, Tihpalh a piang awm ve mai emaw ka intih zia te nizanah ka sawi tawh a. Nimahsela chung zawng zawng lakah chuan sound box pawh i awm hmain a siamtu pa thluak a awm tawh angin khawvela ka awm hmain Lalpa thinlungah ka awm tawh tih Bible in min hrilh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvelah hian chhan leh vang nei lovin ka piang ngawt lo. Lalpa hian siamna chhan min nei, dawhkan pawh siam chhan kan nei angin kei pawh min siam chhan a nei ni tih kha Thlarau Thianghlimin min hrilhfiah tlat mai a ni. Nimahsela ka nun hian bak ka la nei a ni. Hlutna ka nei. Lalpa min dah ve na chhan a nei tih hre mai ila, ka nun ah hian Pathian a la inpuang lo a ni. Unaute chu tak chu nisa in luhchilh pui theih cheu ka chak em em. Crusade ah ka kal a, camping ah ka lut a, a huho a Pathian inpuanna ah chuan ka tel thin a ni. Nizanah ngei pawh Lalpa kan zingah hna thawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A huho a Lalpa inpuanna ah chuan vawi tam tak ka tel tawh. Nimahsela mi malin ka nunah Lalpa la inpuang tlat lo mai nih chu. Chu chuan ka nun a ti ril ṭam a, a ti buai em em mai ni. Kan sawi nawn leh teh ang, ka inkhawm a, crusade ka kal a, camp-ah ka lut a, Lalpa hnathawh Mizorama kan chen chuan a hmuh loh theih loh. A huho a Lalpa inpuanna chuan ka tel fo. Nimahsela pakhat leh pakhat a malin ka hnenah Lalpa hi la inpuang tlat lo mai ni. Chu chuan ka nun a ti tui hal em em mai a, ka nunah Lalpa chu inpuang ve se ka duh a ni. Ka aa deuh nge ka zawn dan dik lo ka hre lo. Ka nun tui hal lutuk chi ai ho ngaihna hre lo hi. Zan dar 11 ah ka chhungte mut tawh hnuah te hian ka chhuak ruh a. Vanapa Hall pheiah te sawn, school puikawn pheiah te sawn ka kal ngat ngat mai a, zanah dar khat dar hnih thlengin Lalpa i awm tak tak a nih chuan zaninah rawn inpuang rawh ka ti a, Pathian hi ka au thin a ni. Paula pawh Lalpa engin i chhun thu lawm, kei pawh Lalpa min chhun ve rawh. Tichuan ka awi em em ang che ka ti Pathian hi ka au thin a ni. Zan tam tak ka tawngtai a, a chang leh bazar ruak ah te ka riak a, a chang leh kawngpui ah te ka bawk a, thlan mual ah te Lalpa au in ka riak fo a ni. Ka tawngtai na chu Lalpa vantirhkoh sang tam tak i nei, pakhat chiah ka tan rawn ti rawh, ka ringhlel lo ang che. Ka nunah hian Lalpa inphuanna hi ka thlahlel a ni. Zaninah hian helai field a kan thut chhan hi thil dang vang a ni lo va, kan nunah Lalpa rawn inpuang se kan tih vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chuan kei pawh ka nun hi a ti tui hal tak zet zet a ni. Lalpa hi ka la au nasa lo niang ka inti a, ka la zawng tawk lo niang ka ti a, ka aa deuh nge ka hre lo ka tih chu. Khamah te ka ding a, Lalpa ka lum vak duh a nia. Khati tak mai Lalpa ka auh chuan a chet hi ka ring a ni. Lum sathliah pawh ka duh tawk lo. Kawr ka phel a, kawr ha lo ten ka lum vak mai a, a tawpah chuan Lalpa rawn inpuan ka rin nen. Chutia ka lum pawh chuan Lalpa a inpuang thei reng reng lo a ni. Ka beidawng em em mai a, min ti beidawng zualtu chu mi testimony hi a ni. Min testimony ropui deuh deuh an nei a, Lalpa inpuanna ropui deuh deuh an nei a, Lalpa hian duhsak bik a nei tlat hian ka hria a ni. Ka sawi ram chu hriat thiam ka ring. Lalpa hian thlan bik te a nei tlat hian ka hria a. Koh bik a nei tlat ding ka hria a, chuti khawp a ka au pawh chu a inpuang thei lo a ni. Zan khat chu ka beidawng em em mai a, kan veng thenawmah ka kal a, field lian deuh mai hetia inveng field ang tiat vel hi kan nei a ni. Chumi bulah chuan tui luan kawr lian zet mai hi a awm a, ka luh lulna hmanga Lalpa i auh chet ka tum a, Lalpa zaninah hian i rawn inpuang a nih loh chuan tui luan kawr hi ka thawhsan dawn lo ka ti a ni. Auh chet, nawr chet hi Pathian kha ka tum em em mai a ni. Tui luan kawrah chuan ka mu vang vang mai a, mut satliah pawh ka duh tawk lo. Ka kawr ka phelh a, kekawr ka phelh leh a, tlang deuhin sawi la biakin a ni lo bawk a, under phe nen chauh ka mu a tui luan kawrah. Khatiang taka Lalpa kha a hoh chuan Lalpa pawh hian a ti tak tak a ni a tih hi ka ring a ni. Chutia kekawr te nen chauh tui luan kawr ka mut lai chuan ruah hi rawn tla sep sep mai a, ka lawm em em mai a, ruah a sur pawhin ka tho lo vang. Lalpa hian ti tak luhlul min ti ngawt ang ka tho lo vang ka ti a ni. Ruah sur lai tui luan kawr a mut hi lo fuh lo tak zet zet a, ruah kha tam deuh nge ka hre lo. Tui hawk lo kal zawng zawng khan ka thuamhnaw len thla vek mai a ni. Mahse ka la che duh lo, ka luhlul avanga Lalpai khawih chet ka tum a ni. Tui hawk kha a tam hle mai, ruah tam a nih ka ring. Min len che leh deuh eih eih mai zel a. Min en thlak chuan kham ko a sang tih ka hre si, ka thi ngei ngei dawn. Thil a van ramah ka kal ka ring lo, ka mang ang em em mai a. Tui hawkin min len thlak lo nan ti zawngin ka invuan a, tui hawk ka lo hmachhawn a, ka hmain enge maw i rawn bei leh thlawp mai zel a, a tenawm em pawh ka hre lo. Chutianga tui hawk ka hmachhawn lai te chuan Isua em a rawn inpuang lo a nih pawhin vantirhkoh pakhat tal a rawn tir ang a, kha tuihawk te kha rawn dai chat hmak ang a, ka fapa tho rawh, mi rawn tih vel hi ka ring a ni. Chutiang anga Lalpa inpuan a zawng chuan ka chhiai a, Lalpa hi ka au thin a ni. Han sawi tak tak dawn a nang pawn kawng dangah sawi tur i neih tho ka ring a ni. Sadhu Sundar Singh kan hriat vek ka ring. India rama rawngbawltu ropui deuh mai. Relah insut hlum tir a tum a ni. Nimahsela insunhlum a tum lai tak, tir a tum lai tak chuan bathroom ah Isua engin a chhun thlu tih testimony ka chhiar a ni. Chu chuan keimah min kai tho leh a, E, kei Lalpa ka la au tak tak lo a ni. Ka la zawng nasa lo a ni. Kawrah chauh te ka la mu a, khamah chauh te ka la lum a, intirhlum hi tum ve ila tha ang. Lalpa hian ka thih hi phal ka ring lo reng reng ka ti a ni. Pathian i ah ngei mai ka pa bike ka la chhuak a, Lunglei road lampangah Hmuifang lampangah chuan ka rawn tlan phei a ni. Inti hlum tum khan Pathian ka vau a ni. Bike khalh pah chuan Pathian ka au a, ka mittui tla nasa em em, Lalpa ka tlan liam dawn. Khawvelah i rawn inpuang a nih loh chuan ka tlan liam dawn. Inpuang ve hre Sadhu Sundar Singh ang khan ka duh a ni. Ka tlan liam dawn. Ka thih hi a phal ka ring lo Lalpa hian. Ka tlan liam dawn tak tak ah hian kham ko vel in Isua hi rawn ding ang a, mi rawn kuah ang a, ni lul lo ve ka fapa. Mi rawn tih vel hi ka nghak a, chu chu ni ka beisei. Lunglei road lampangah chak thei ang ber in ka rawn tlan a, kham ko awi deuh ah sawn ka ding a ni. Kham ko a ding chungin Lalpa ka ti tak tak a nia, rawn ding an awm hi ka ring a ni. Ka bike ke ka ti chiah leh tumah rawn ding thei si lo, Lalpa ka ti tak tak a nia. Bike ke vawikhat ka ti chiah leh vawikhat ka ti chet leh chuan ka tlan liam tawh dawn. Ka rin ang reng khan min kuahtu tur tumah ding an awm lo. Vawikhat ka ti chet chuan ka tlan liam ngei dawn sia, ka ngam chiah bik lo a. Ka bike ke ka khat a ka tlan haw leh ta a ni. Ka beidawng em em mai zel a, Lalpa hian duhsak bik a nei ni tlat hian ka hria a ni. Rawngbawltu tam tak testimony ka ngaithla a, an nuna Lalpa inpuanna ka hriat hian ka thik a. Lalpa hian ruat bik, thlan bik a nei a, kei chu min thlang lo nia hriatna hi ka nei a. Mi ang tho a ka nunah pakhat leh pakhat a Lalpa inpuanna neih hi ka chak tak zet a ni. Chu chu zaninah pawh nangmah tui hal a ni tih ka hria a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka tui hal em em mai a chu thilah chuan. Chutih ka beidawng vanglai tak mai chuan kan kohhranah nu pakhat hian thu rawn sawi a, chu kan pi chu a testimony ropui em em mai, ka in opposite chiah chiah leh nghal a, ka pi ve thung chuan a testimony a sawi ah chuan kei chu ti Lalpa hian min zui char char a, min um char char a, ka tla chhe char char a ti. Kei Lalpa ka zawng char char a, ka hmu thei lo va, ka pi chu tlan chhe char char a, in ni thleng kha ka chak a ni. Ka pi chu ka tlan chhe char char a ti nia, kei ka au char char ka hmu thei lo, ka pi chu tlan chhe char char a ni. Ka pi na sawi chhunzawm dan chuan ka tlan chhe nasa lutuk hi a ti. Zawn ang te khan ka tlan chhi a, Lalpa min koh na in a sa si a ti. Tichuan chemte in vih hlum daih daih ka tum a ti ka pi chuan. Nimahse Lalpan a phal lo, chemte a kawi ngawk ngawk zel tih ka pi hian a hre a ni. Chuan beiseina thar min pe a, ka inkhawm ve a, ka lo en reng a ni. Rilruin ka tawngtai, Lalpa, eng deuh chuai ngai lo, vantir ko a ngai lo, ka piang hian chemte tal kawi ve rawh se. Chu tal chu Lalpa eng deuh chuai vang tir ko ngai lo. Chemte chiah kawi ve rawh se. Tichuan ka testimony ka sawi hunah invi hlum ka tum a, chemte kawi tih ve ka duh. A inpuanna kha chan ve ka duh a ni. Chumi zan chu ka hlawk deuh ten ka hria a, phur deuh mai inah ka haw a, ka chhungte mut vek tawn duah choka mi chemte ka la a, kan sitting room ah ka chhingchhi a, Lalpa hei ka ti ve dawn nia ka ti a, ka chhingchhi a, ka han invit ve tan a, a thip tan riau mai a, ka ti chhunzawm ngam ta vak lo a ni, a thip riau mai a ni. Ka pi ang khan Pathian inpuanna kha ka chang thei reng reng lo a ni. Ka sawi loh, a rei ka hlo avang ka sawi loh thil tam tak Lalpa ka auh dan hi a tam em em mai a ni. Nimahsela unaute zaninah huaisen taka ka sawi ngam chu eng anga rei pawh Lalpa kha lo au mai la a inpuang chuang lo vang. Eng anga nasa pawh khan Lalpa kha lo nawr mai la a che chuang lo vang tih hi tunah ka hmu chhuak tlat mai a ni. Engete Lalpa a inpuan lo vang, engete Lalpa a chet lo vang kan tih chuan ka lo chapo em a ni. Ka hmu chhuak tlat mai ni, ka lo chapo em a ni. Naupangin a nu leh pa thu thu a control tum se dik lo tiraw? Naupangin a pi leh pu a thu thu a control tum se dik lo. Kan Pathian chu chu ai sang daih chu a ni a. Amah chu kan Pathian a ni, keini a thil siam te kan ni. Ka duh dan dan a Lalpa control ka tumna kha chapona a lo ni anih chu. Naupangin a nu leh pa thu thu control tum se dik lo. Chutiang chi chu amah chu Pathian a ni a, kei a siam mihring ka ni a. Lalpa eng deuh chuain rawn inpuang rawh, siam te ti kawi rawh. Ka duang ang keimah zawkin Lalpa kha control ka lo tum tlat mai nih chu. Ka duang a Lalpa chhit tir ka tum a, ka duang a Lalpa control ka tum a, kei luhlulna leh chapona hian engtikah mah Lalpa a nawr che ngai lo vang. Ka duh dan Lalpa control tum tur ka ni lo va, ka duh dan Lalpa chet tir tum tur ka ni lo va, keimah zawk hi Lalpa duh dan a awm hmasa tur ka ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimah hi a thu ang a awm hmasa tur ka ni a, keimah hi Lalpa hnaih tur chu ka ni a, amah ka hnaih chuan amah min hnaih dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah ka hnaih chuan min hnaih dawn. Kei chuan ka duh dan hlir a Lalpa kha chet tir ka lo tum. Zarina hi chutiang thinlung chu kan pu ang tih ka van hlau em. Lalpa min ti dam rawh i rawn ka bawl ang chapo na vek. Mal min sawm rawh i tan ka nu ang Lalpa kha control i tum a ni. Naupangin a nu leh pa thunun tum se dik lo. Min ti dam rawh. Aizawl palangsar tak pakhat chuan ka bulah sawi a. A cancer a Frederick min tawngtai rawh. Ka dam a ni phawt chuan Lalpa rawn ka bawl chiang ngawt ang a ti a ni. A chapo tih ka hria. Ka pu Lalpa hian ti dam lo che pawh ni se, nang lo hi a rawn bawl tur a ngah lutuk ka ti. Min ti dam se a tan ka nung ang. Malmi sawm se a tan ka nung ang. I duh dan a Lalpa control tu hi chapo na ni tlat mai ni. Keimahni a duh dan a awm tur kan ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni a thu ang awm tur kan ni a, keimahni Lalpa kan hnaih nih chuan Lalpa hi min hnaih dawn. Engtikah mah ka luhlulna hian Lalpa a nawr che lo ang. Thalaite hriatthiam turin atheist, Pathian awm ring lo kan tih rawn chhuahna chhan pawh hi an duh dan veka Lalpa inpuan tir an tum. An duh dan veka Lalpa chet tir an tum. Keini intihfinna leh luhlulna mai mai hian Lalpa hi a nawr che ngai lo ang. Pu Remmawia kan zaikhuaitu hian a sawi thin a. Tleirawl leh naupang kiamah te sawi a ngaihnawm ka ti thin a, Pathian len zia hi a chhut a ni. Ani thil chhut mi hi nia, Pathian len zia hi a chhut a, a hnial thei miah loh, in awi vak lo pawn kei pawn ka awi vak lo mahse a hnial thei lo. Bible chang tan chhan a nei vek a ni. Bible chang a rawn lak chhuah chu universe van theng reng zau zia hi a theih tawp a hriat tawk a rawn la chhuak a ni. Bible chang a rawn la chhuak a, kan Pathian len dan tur zia chu ti, van khi ka thut phah a ti a ti. Kan Pathian mawng hi hlai ngawt ang. Pu Remmawii sawi dan anih chu. Lei hi ka ke nghah chhan. Aizawl atanga lungsen ringawt pawh a hla a nia. Sap ram vai ram zawng zawng hlat zia chu lei ka ke nghah chhan. Kan Pathian ke phah hi a hlai ngawt ang a ti zel a. Pathian len dan tur zia kha chhut a ni. Awi lo pawn a hnial thei lo. Bible chang a nei tlat mai a ni. Vana boruaka thil awm zawng zawih ka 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 thaw ka siam a ti a, kan Pathian ka reh hi a zau ngawt ang. Chutiang khawpa Pathian mawng lian ke phah lai ka reh zau chu kan nei hi ti thin a ni. Ka sawi duh tak chu kan Pathian a van lian em, a van ropui em. Chutiang khawpa Pathian lian chu keini mai mai hian kan luhlulna nawr chet chi a ni lo va. Keini intihfinna mai mai hian ngaihtuah chhuah chi pawh a ni lo. Lalpa hi mi chapo chu a ti tlawm zel. Inngai tlawm te chauh khawngaih nan pe thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I luhlulna leh i chapona khan Lalpa hi engtikah mah a nawr che ngai lo ang. Inngaihtlawmna chauhin Pathian a khawih che thin a ni. Kan hausa maw, rethei emaw, kan ropui maw, ropui lo emaw, chapo lo tak tak hi kan awm lo. Hausa hi an hausakna an chhuang a, mi rethei pawn kan rethei la kan hmatheh fo tho. Chu mahse i duh dana Pathian control tum suh. Nangmah zawk kha duh dan a awm hmasa tur i ni. Nangmah kha Lalpa hnaih tur i ni. Lalpa i hnaih chuan a tir a hnaih dawn che. Hnaih rawh nangmah khan. I chapona leh i luhlul na hmang khan Lalpa i a sut si ngai lo ang. Fiamthu pakhat an sawi ka nuih tel sa deuh mai chu. Nula scooty khalh thiam tan tir hian an ti. A inkhalh chhuak ngawt mai kawngpuiah. Motor in a rawn tlan pel kha tal buai ta a ni. Chu nula chu la thiam chiang lo bawk a. Kawng sira JCB lo ding kha sut tawk mai a ti lo mithla mah teh u. Scooty a JCB ding hle hle sut chu pawi khawp ang. JCB chu engtin mah awm lo scooty hmai chu keh vek mai a. JCB neitu pa inthlahrung lutuk a thiam loh ni bawk si lo. Nula bulah chuan ti hian a ti tawp mai an ti, Bawi, ka chawi ngawt thu awm lo ka thiam loh ni si lo, i chhe nasa bawk si. Ti an ti tawp mai ang, i duh duh hunah min rawn su leh mai ta che a ti tawp mai ang ti. Kha nula kha a sutu nia keh zawk ah tang a ni. Kha nula kha a sutu nia a chhe zawk ah tang a ni. Hei ka hmu chhuak ta tlat mai nih chu. Ka luhlul na hmanga Lalpa ka sutin a keh zawk ah ka tang dawn. Ka chapo na hmanga Lalpa ka nawr hian a chhe zawk ah ka tang dawn. Eng anga rei leh eng anga nasa pawh Lalpa kha nawr mai la a che dawn lo kei aia ropui lutuk. Inngaihtlawmna chauhin Lalpa khawih che thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ka duh dan a Pathian control tur ka ni lo. Min ti dam se rawng ka bawl ang. Mal min sawm se a tan ka nung ang ti dawn suh. Nangmah kha duh dan a awm tur a ni. Pathian i hnaih chuan an in a hnaih dawn che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian i hnaih chuan a hnaih dawn che. Ka nun ram ka en ta alawm. Ka tawngtai ngai lo chu ni lo. Mahse Pathian hi ka lo hnaih lo. Engtin ka nunah Lalpa lo inpuan teh lul ang. I nun pawh lo en rawh aw, lo check rawh. Ka tawngtai ngai lo a ni lo. Mahse Pathian hi ka hnaih tlat lo. Khawngaih takin Mala lo kal hnai lawk mai. Mala hi entir nan Pathian ni ta se. Helai deuh hlekah hian aw. Ka tawngtai ngai lo chu ni lo, mahse Pathian ka lo hnaih lo zia chu harsatna kan tawh tak tak hi chuan Lalpa hai tel lo chuan Lalpa chu ka au. Ka harsatna reh Pathian ka hre chang leh tawh lo. Buaina rawn awm leh min tawngtai pui rawh u, Lalpa i tel lo chuan ka tawngtai ngai lo chu ni lo. Nimahsela Pathian kha ka duh duh hunah pawh tawlh ka lo tum ringawt mai ni chu. Ka buaina an kiam leh Pathian ka hre chang leh tawh lo, he leh ka ngaihsak leh tawh lo. Lungngaihna lian deuh rawn thleng leh Lalpa hai tel lo chuan kan duh duh dan Lalpa i control kan tum tlat a ni aw. I tawngtai ngai lo ka ti lo. Mahse Pathian i hnaih em? Pathian i hnaih chuan amah na hnaih dawn che. Ka in en alawm. Lungngaihna lian deuh kan tawk leh Lalpa hai tel lo chuan Ka tawngtai ngai lo a ni lo. Mahse ka harsat a tawh apiang chauhin Lalpa hi ka duh duh dan a pawh tawlh ka lo tum tlat mai ni. Ka nun ram ka en khan ka nun hian Lalpa a hnaih lo tih hi ka hmu chiang em em mai ni. Pathian ram i thawh, sawma pakhat i pe, thawh lawm, thahnem ngai takin i thawh. Chung zawng zawng pawh chu Lalpa i hnaih leh hnaih loh tehna a la ni chuang lo. Aizawlah phei chuan an sawi thin alawm, mi sawi ka hriat a ni. A dik lo lo hian thawh lawm in thawh tam ten ti. I thil pek atanga kan teh a nih chuan i tling chuang miah lo. Mala hi fa pathum a nei tawh a, hei a nupui fanau te a rawn zin san a ni. Thla thum vel kan zin bo tawh a ni. An nu chu lungleng tawh em em mai a, Mala nupui chu. An nu lungleng tawh tir khi chuan Mala chuan a khat tawkin present an nu chu thawn zuk zuk ringawt mai a ni. An nu chuan kha thil pek kha a duh lo a ni lo. Kha thil pek zawng zawng ai pawh a duh ber chu Mala khan hnaih se duh ber a ni. Lalpa hian i Pathian ram i sawma pakhat i thil pek a duh lo a ni lo. Khang zawng zawng ai a duh ber chu nangmah khan amah hnaih rawh. A duh ber chu nangmah kha Lalpan a duh ber che. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hnaih chuan Lalpan a hnaih dawn che. Kohhran a i inpek dan te, i thil tihah te i ngaih ti tha miah suh. I nun khan Lalpa hnaih em? Ka nun ka en alawm. Lalpa ka lo hnaih lo zia hi ka hmu chiang em em mai ni. Hunah deuh kan thil tih atang kan teh chuan zurui, drugs addict kan tih te pawh hian Lalpa tana thil tih hi pakhat man ui lo. Rangva mualah camping kan nei a, a lawmawm a lang. Pi Maremi inhre fuh em ka hre lo va, Rangva mual zu zuar thin piangthar a nei. Zu zuar ta si lo, eizawn a khaih lak em em mai a. mittui tla chungin a testimony sawi a ni. Pi Marem-i chuan a mittui tla zawih zawih mai a. Rangvamualah singtel kan pung khawm a, chaw hi no hnih leng cooker chhumna tur bak ka nei lo. Chuvang chuan cooker lian deuh zawk no nga leng tal te hi neih ka van duh em tiin mittui tla zawih zawih a testimony sawi a ni. Tlar hma thu zu rui bel bual pakhat hian lo khawngaih deuh aniang, ka pi ka lei ang che keiman no nga leng chu ka lei em em ang che inkhawm ban a a ti a. A rui kha sim chuang miah lo, mahse Pathian mi tan chuan cooker lei sak kha ui chuang miah lo a ni. I thil tih atanga Lalpa i hnaih leh hnaih loh i te nih chuan, Kohhranah i hman leh hman loh atanga i teh a nih chuan nangmah aia ti tam hi khawvel an tam lutuk. Lalpa hian kha kha a duh lo lampang ni lovin a duh ber chu nangmah khan amah chu hnaih rawh. Amah i hnaih nih chuan Lalpan a hnaih dawn che a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. I duh dan ni lo, amah duh danin Lalpa chu hnaih rawh. Lalpa hnaih chu ka hma bak a ni tih ka hria. Amah ka hnaih chuan ka thuang control ni lovin a thuang ka awm chuan thil ropui leh inthup ka la hriat ngai lovin min hmuh tir dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Thil ropui leh inthup ka la hriat ngai lovin min hmuh tir dawn tih ka hria. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnaih chu a zir hian ka zir a ni. Pathian kan hnaih dawn tak tak a, harsatna min thlentu chu Setana a ni lo. Setana a ni lo. Tiang Bible in chhiar a ti peih lo em em tu che i mut te ti chhuak ngawih ngawih tu kha Setana a ni lo. Setana ti buai tham khawp khawp in Bible in chhiar tam deuh lo. Engate i mut a chhuah i peih tawh lo a ni. I peih lo zawng tak a nih vang a nih kha. I ti sa na khan Bible chhiar i a peih lo. Phone in khawih chiah te chuan a darkar hnih se hriat lo in lo zo mai zel a nih kha. In tawngtai tak tak te thinlunga thil dang rawn lut nuai nuai kha Setana min thlem ti suh. Setana thlem tham khawpa tawngtai hi kan tam teuh lo. I tisa khan tawngtai a peih lo ti kha hre rawh. Chuvang chuan boruak hnek loin nangmah in hnek a ngai Pathian hnaih turin. I taksa i tihchhel a Pathian hnaih turin i thuhnuaiah i dah ngai. Pathian i hnaih chuan Lalpan a hnaih dawn che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnaih chu a zir hian ka zir tawp mai ni. A zir hian ka zir a ni. A hma chuan Lalpan thlan bik, ruat bik, duhsak bik a nei maw ka ti thin. A nei lo. Amah hnaih tu lawm a lo hnaih mai. Kan in a zim avangin ka duang tawk a tawngtaina pindan kan nei lo. Thawm dangin min ti buai zel. Nitin Pathian hnaih hi ka duh a ni. Kan in atang biakin a hla vak lo bawk a. Biakin ah hian nitin mai hian minute 15 ka thu dawn ka ti a ni. Phone ka keng lo, thian ka hruai lo, ka hman pawn ka kal a, ka buai em em pawn kal ka thulh ngai lo. Nitin minute 15 biakin ah ka va thu tawp mai a ni. Sawi tur ka neih em em ni a tam. Ka neih miah loh mi pawh awm mahse pawi ka ti lo. Dil tur ka neih avang chauhin Pathian bulah ka kal hleinem. Amah hnaih turin lawng ka kal. Mi 15 nitin Pathian tan hun ka pe thin a ni. Chutianga thlaruk vel maih lo a, mit miah lo ka kal chuan ka rin phak bakin ka nunah Lalpai a che tan tlat mai ni chu. Mi 15 ka duh tawk tawh lo. Daka chan ve Pathian ka hnaih dawn. Pathian ka hnaih chuan Lalpa min hnaih dawn. Lalpa na duh ber chu ka hun ka pek hi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka buai em em, ka nawmsam loh pawh hian kal ka thulh ngai lo. Nitin Daka chan ve bikin ah ka thu dawn ka ti. Ka tawngtai dawn pawh ka ti lo. A chhan chu tawngtai tur hriat loh ni hi awm. Ka hriat miah loh pawn ka va thu dawn a ni mai. Engkim kalsanin darkar chanve Lalpa ka hnaih dawn. Lalpa ka hnaih chuan amah min hnaih dawn tih ka hre tlat mai ni chu. Darkar chanve ka va thu ziah mai a kum chuang ka thu. Unau teu chutiang chuan Lalpa a che lo thei lo. Ka duh dan ni tawh lo, ka thuang ni tawh lo. Keimah hi ka tlawm tlat mai a. A duh danin ka va hnaih tlat mai a. Nitin darkar chanve Lalpa ka hnaih chuan ka hrin phak bakin ka nunah Lalpa aw ka hre ta tlat mai ni chu. Darkar chanve ka duh khawp leh ta lo. Hei ka tem a tui ka ti a ka duh belh zel. Nitin darkar khat Pathian ka hnaih dawn. Ka challenge duh chu darkar khat Pathian ka hnaih dawn ka ti a ni. Darkar khat tawngtai pawh ka duh tawk lo. Ka thingthi dawn ka ti a ni. Hei ni ka challenge duhna cheu chu ka thingthi dawn. Thingthi hi ka zir a ni. Kan bathroom chhuat changah te min min tih buai loh nan ka thingthi a. Kan thingthi te kan khup min dona tu awm ang hi Pathian khawngaihna avangin ka khup in pakhat mah awm tawh lo a ni aw. Ka thingthit nasat na lovin ka khup ruh hi a insiam rem vek tawh a. Boruak mai hnek lovin keimah ka inhnek a, ka taksa ka ti chhel a, a Pathian mah thingthi turin ka thunun tlat mai a nih chu. Nitin darkar khat ka taksa hi a Pathian mah a thingthi thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Darkar khat Pathian hnaih ka duh tawk leh lo. Pathian ka hnaih chuan amah min hnaih dawn. Aw Lalpa that zia tem chhin teh reng u. Han tem tawh chuan a bansan thei tawh lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Han tem tawh chuan a kalsan thei tawh lo. Meizial zun ai a chak zawk. Zu zun ai a chak zawk. Kuva zun ai a chak zawk. Kuva ei nasa mi chuan kan nei lo reuh a chak na rawn awm ang hian chutiang i tawngtai tawh chuan i tawngtai lo rei deuh chuan Lalpa thlarau zun hian a pawt ngei ngei ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. A har tawh miah loh tawngtai loh kha hriam tawh zawk. Kuva ei lo a hriawm ang khan tawngtai loh kha hriawm tlat tawh zawk mai ni. Ka iman ka tum leh a ni. Pathian ka hnaih chuan aman min hnaih dawn. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ka hnaih chuan amah min hnaih dawn. Nitin darkar hnih Pathian ka hnaih dawn a ni. Ka ti a ni. Darkar hnih. Pindan pakhatah darkar hnih inkhung chu harsa ka ti a ni kei pawhin. Chuvang chuan darkar hnih hnaih ka duh vangin Ramhlun North vengah kan awm thin. Ramhlun North veng atangin Zemabawk veng thleng te ka kal ngat ngat mai a. Nangmah nia lo tuah rem ve ula. Zembawk thleng te, Thuampui veng thleng te ka kal ka kal mai a. Meng chungin tawngtai ka zir mai. Kal pahin Lalpa ka au ngat ngat mai a tirah chuan ka rilru ka thil hmuin a ti buai. Mahse pawi ka ti lo. Ka zir anga ka la thiam ang ka ti a ni. I huan kal kawngah te, i hnathawhna kal kawngah te, in lo kal kawngah te midang nen ni lo nangmahin kal rawh. Lalpa be mawlh mawlh rawh. Zema bawk te ka va thlen a, Ramhlun North ka kir leh chuan kal leh haw lamah in darkar hnih te hun ka lo hmang a ni. Khatiang ka tawngtai mawlh mawlh chuan ni khatah hian darkar hnih hi Pathian ka lo be ngawt mai zel a ni. Unau te chutianga Lalpa ka hnaih chuan ka nunah hian Lalpa a che lo thei lo va, Lalpa a inpuang lo thei lo va. Frederick-a hian thlarau van lai tla ngawt ka chang lo. Ka awm mai mai hi Lalpa'n hriak min thi min hmang ngawt lo. Lalpa hian thlan bik a nei lo. Duhsak bik a nei lo. Amah hnaihtu piang chu Lalpa'n a hnaih mai zel a ni. Hallelujah! Zaninah hian nang pawh Lalpa hnaih rawh. I thuang a dah tum tawh suh, i thuang control tum tawh suh. Nangmah kha tlawm rawh. Setanan a peih hma chin nangmah i tihsah hian a peih dawn lo. Chu chu hnek rawh. Chu chu ti chhel rawh. Lalpa i hnaih chuan Lalpa'n a hnaih dawn che. Pathian nen chuan tih theih loh hi pakhat mah la awm lo a ni. Chutianga Lalpa kan hnaih tak tak takah chuan ka nunah hian Setana rawn che ve tan ta tlat a ni. Setana che ve tan chauh. Ka tawngtai nasa teh lul nen ka pa zurui a zual tlat mai a ni. A zual em em Setana thik tham khawpin Lalpa ka hnei a niang. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka tisa chauh ni tawh lo Setana'n min bei tlat tawh mai a ni. Chutiang taka Lalpa ka hnaih chuan a chanchin sawi nuam ka ti, a thu ngaihnawm ka ti. Tlai khat keimah Pathian thu tam lutuk hi kan biakin kawtah hian tlai khat chu ka ding a, inrinni tlai hi Pathian thu ka sawi a ni. Ka pai vawk sat thin a ni a, an khalh thei lo deuh chuan nileng te hian vawk a zawrh mai chang hi a awm thin a. Anni vawk sat thin tan chu zu in te pawh lo awl a nih ka ring. Ka pa hi nizan ka sawi ang khan zu te hian a ti buai nasa em em a ni. Tlai khat kan vengah tui em em a Pathian thu ka sawi lai tak mai chuan ka pa vawksa zo zurui hi rawn haw a, harhfim chu ni se a fapa chu kal pelh mai tur a ni. Ka pa zurui kha thawk dik lo tlat mai a, ka Pathian thu sawina bulah chiah chuan keimah ai ring hian ka pa zurui hi rawn au ve a, kan pa faiin kan au a ni. Kan au dan ki a inang lo em em mai a, chung ka chuan ka nun hi a ti hliam a ti na ngawih ngawih mai thin a, inah chhung inkhawm kan hmang a. Ka pa Pathian thu hrilh ka tum. A fapa mai thusawi ka pan a ngaithla duh lo reng reng. Chiang tak ka hriat chu ka pai ka ngam lo, ka hneh lo tih ka hria a ni. Mahse chung zawng zawng chu keimah min ti down lo. Ai nasain Lalpa ka pun a ngai ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ai nasain Lalpa ka hnaih a ngai ni. Pathian ka hnaih chuan Lalpa min hnaih dawn. Harsatna ka tawh nasat poh leh Setana a inrawlh nasat poh leh Ai nasa Lalpa ka puna ka hnaih tulh tulh mai a, keimah mai ka ni tawh lo. Lalpa min hnaih tlat avangin kei chu ka pan min ngam. Mahse keimah awm kha ka pan a ngam lo va, a hneh ta lo va, kan i. Pu Vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Ka var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka suk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a su fai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. hnehna a chang ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnaih rawh tih chuan aman a hnaih cheng a, thil ropui leh i inthup i la hriat ngai lo a hmuh tir ang che. I thuang awm tir tum suh, nangmah kha a thuangin awm hmasa zel rawh. Amah kan hnaih chuan kan hriat miah lo laiin a thlarau hi lo thleng tlat. Tah sawn mei hi lectern ah sawn chhem ta ila, lectern awm sawn mei ni se kei hi ka vawt em em mai a. Mei kan chhem chuan kan hnaih tulh tulh chuan mei lumna hi kan kai tulh tulh a nia. Kan hnaih tulh tulh chuan mei lumna hi kan kai tulh tulh a nia. Chutia kan hnaih zel phei chu kan vawt zawng zawng mei hi a ti reh vek a. A rei tak tak hnu chuan mei rim te kan nam tawh a ni aw. Chutiang chiah chuan Lalpa kan hnaih hian kan hriat miah loh a thlarau hian min rawn awm chilh zel a. Kan hriat miah loh a thlarau hian min chen chilh zel a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hriat miah loh keimah kan rin phak bakin Lalpa thlarau hian min lo chen chilh tlat thin a ni. Frederick a lei tawt mai mai thin. Tluang Sasata fapa an tih kha Lalpa ka hnaih tlat mai a, engtik laiin ka hian Lalpa hian min thlak tlat mai ni chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka pa hi vawksa thin a ni. Zirtawp ah te, nilai ni, ninga ni angah te chuan Bawngkawn phei tang ramhlun nawt ah Ka pa nen vawk hi kan kai reng mai ni. Ka pa hi vawk sat thin a nia, in veng a awm ni ta ila bikin kawt ah hian kan sat thin a. Ka pan a sat anga a bulah hian polythene keu in ka lo ding anga in veng a awm ni ta ila. Kg khat, kg hnih, kg thum i rawn lei te khan ka pa sah kha polythene ah ka lo keu thin a, kha kha ka hna ni. Vawk sat chu mi hriat kan hlawh em em mai a, a chhan chu zirtawp tlai apiang ten Vawk pathum te kan kai thin a, kan hmuh nawm aniang. Bawngkawn traffic te kan ti zam nasa em em mai zel a, ka zah vawng vawng hi tam a ni. Traffic zam karah vawk hi ka khalh phei zet zet chang te hi a awm a, tiang chuan vawk hi kan kai nasa thin a ni. Ka lehkha zirpui te min hmu a, bus atang thla te min lak sak thin a, ka zah ngawih ngawih hi tam lutuk a ni. Vawk khawih thin chuan inhriat ka ring, kawr te helai duhmuih kan tih te hi vawk tan chuan swimming pool hi ni mai. An hmuh ta chuan an tlan piak thei lo, an zuang thla pawp mai ni. Ka pa hian zuk nawr chhuak ka che tia, Duma te kan zuk lut a, vawk ka nawr chhuak a, ka silipar khin ka pawt chhuak zo tawh lo. Vawk berh bawk, kei berh bawk, silipar pawh bun lovin kawngpuiah khan an nawr thin a, kan retheih hmel em em mai zel a. Chutiang reng reng chu kan vengah in hna kan thawk thin a, mi hian min hre ang reng a ni. Ka pa hi Tluanga a nia, vawk a sah thin avangin Tluang Sasata an ti mai zel a. Kei a bulah ka awm tam avangin Tluang Sasata fapa tih hi min sawi thin a ni kan vengah chuan. Ka pa hi ze danglam deuh mai hi a nia. KGP Thalai Pawl Khawmpui kan kohhranin kan thleng a. Tah chuanin palai ka ni. Mahse ka pan kan hnain an sir lo kal lo mai rawh min tia pawi ka ti lo a ni. Mahse khawmpui batch palai batch an a bela an kal ruih ruih laiin ka pa hian Mama i biakin kawt sawlai pheiah sawn meichher hi va pu tlang teh min tia pa hun lo e inkhawm banah pawh put thei lo ang ka tia officer ni la i suitcase khai tlang i hreh teuh lo. Enge vawk talh i nihna kha i zahpui? Hmeichhe ri va pu tlang rawh min tia. Ka thiante God nen thalai khawmpui palai tura kal laiin kei hmeichhe nen te ka kal tlang a. Mi hian min hmuhsit kher loh pawn ngaihsan awm hi kan chhungkaw hi kan awm lo a ni. Ka pa in zu in nasa bawk nen, kan rethei bawk nen. Pathian thu ka sawi tirh te hian kan veng officer pakhat chu min lo hmu tlat mai a, engati thu sawi pawh min ti lo. A thianpa bulah TV a min kawk chungin, Saw, Tluang Sasata fapa chu enge coat te hak ve ringawt a? Min ngai nep hle in ka hria, enge coat te hak ve ringawt? An inah hian inrinni piangin vawksa ka dah thin a, vawksa, vawk talh zo ber em em hliam min hmuh vang khan coat nena ka ding kha mak ka ti nih ka ring. Ka sawi duh chu min ngaisang lo va, kan venga mite hian min hmusit ka ti kher lo. Kan dinhmun a sang lo pawh kha keimahni nun pawh a hniam tak zet zet a ni. Nimahsela keimah ang mitling lo pawh hi Lalpa hian enhran a lo nei lo va, Lalpa chu fakin awm rawh se. Duhsak bik a lo nei miah lo. Ka pa kha kohhran upa ni lo, pastor pawh ni hek lo, zurui thin bawk sat mai a ni. Mahse Lalpa hian duhsak bik a nei lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah hnaihtu piangin Lalpa a hnaih mai zel a ni. Kan chak lo nia ropuina puana a hmang tlat mai nih chu. Lalpa ka hnaih, Lalpa ka hnaih zel. Ka rin phak bakin ka nunah Lalpa thlarau a che tawh, a inpuang tawh. Kan khawtlang kan kohhranin an hai tawh lo. Kan kohhran upa te kan inah rawn leng Frederick September thlah hian kan kohhranah crusade i nei thei ngem min ti a ni. Ka thisen hian a ngam lo. Pa ho pawlah BMP angah te ka pa in hman pui thin. In hman pui te kan te ka van sawi sul che ka pa rawn ka pa rawn sawm thin ka pa tih hlawh cham thin te. Ho pulpit atanga Pathian chu hrilh hi ka ngam lo. Ka thisen khan a ngam lo. Ka nu ina nu ho pawl a inhmanpui thin te, thalai pawl a min kaikhuaitu Sunday School a ka zirtirtu te ho kei tlawm sasata fapa mai maina pulpit atanga Pathian chu hrilh hi ka ngam lo a ni. Veng dang chuan min sawm se ka phur ngawt ang sawi tur ka nghah lutuk. Mahse kan kohhranah kan vengah chuan ka thisen hian a ngam lo a ni. A vawi hnih nan a rawn kal leh. Nimahsela ka thisen nen a ngam chuang lo, chhuan lam ka siam. A vawi thumna min rawn dawr leh a ni. Ka thinlungah hian Lalpa hian a duh ngang a ni anga vawi thum thum min dawrh mai ka ti a, ka hnawl ngam ta lo a ni. Ka la hriat reng chu kan kohhran pulpit ah thusawi tura pulpit step a ka pen chhoh lai ka thakhut nasat zia ka la hria. Ka thisen hian a ngam thei lo. Ka hun a rawn thleng a pulpit ah kan ding chiah mai chu mi kal phung pawn ka kal lo. Ka au chhuak thawt mai a, mittui tla chungin Lalpa hian duhsak bik a nei lo. Tluang Sesata fapa tum dang chu nise biakin kawta kut a vawk ka pa nia sa leh mai tur kan ni. Engmah ka nih lo zia hre vek tuin ni. Nimahsela Lalpa hian duhsak bik a nei lo va, amah hnaihtu piang chu Lalpan a lo hnaih a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kei chu engmah ka ni lo, Pathian nen hian tih theih lo a awm lo va. Kan rawngbawlna mitdel an dam a, bengawng an dam a, zeng te an dam a, Frederick-a hi a ropui ni lo. Pathian nen chuan tih theih lo a awm lo. Zaninah hian Lalpa chu hnaih rawh. I thlen chin atang khan hma sawn rawh. I niang ang khan Lalpa chu hnaih rawh. I hriat loh ruamah lo chapo rukna i nei nih pawn Lalpa thuin paih thla che rawh se. Tlawmna chauhin Pathian a khawih che thin. Hruaitu ka ni, Kohhranah i tihna te, chumi avanga tui ral tlawm kehsawm i hrehna awm a nih chuan Lalpa ropuina i hmuhna dan tu ni zel ang. Pathian ka thinlung a hria, mi ka relna a ni lo. Lungsen in van nei em em chu in pastor te hi ni ka ti. Pastor Rema ingaihtlawm zia ka hria. Pu Zawma te, Pu Ngaia te, kan pro pastor te, pro pastor te pawh Arunachala kan lo inhmu tawh. Hmun tam takah chuan ka hriat thiam loh thin chu kan ropuina leh keimahni a rawngbawltu kan nih chanvo bel hian min tlawm tir lo thin emaw te ka ti thin. Mahni zawnah lo en mah rawh. A hma hlim taka Lalpa faka kut pawh beng thin. Ban phar lawp lawp a Lalpa thinlung taka keh sawm a fak thin. Hruaitu nih tang avanga lam tun pawh thleng thei tawh lo. Hruaitu nih tak avanga kut pawh beng hlei thei tawh lo. Unaute u, Pathian mah pawh thing che hlei thei tawh lo. Khawvel lamah chuan nihna sang in an ropui viau a ni maithei. Mahse Davida chuan midang aia min thlangtu Lalpa hma ka lam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Inngaihtlawm apiang chu Lalpa hian a ropuina a hmuh tir thin. Zalen mahni zawnah i kehsawm hrehna te, a zawng zawnga Lalpa i tluk luh hrehna te a awm palh a nih chuan zalen inngaihtlawmna chawngin Lalpa a khawih che thin a. I niang ang kha Lalpa chu hnaih rawh. A thlarau a rawn thleng anga ti danglam ang che. Zurim nam, drugs in a ti buai, a lang lo ruam a hurna leh mipat hmeichhiatna te, chapona te, sum leh pai leh khawvel thil ina a ti buai i awm palh a nih pawn zaninah hian Lalpa thlarau chu i chungah thleng anga a ti danglam dawn che. I hneh theih loh kha a hneh sak dawn che. I hrim theih loh kha Lalpa'n a hrim tir dawn che. Chu chu chuan Lalpa kha i duh dan control tum suh, nangmah khan Lalpa chu hnaih rawh. Tawp lam ka hnaih ang, Pathian hnaih rawh tih a kan sawm che hian sim phawt rawh, fel phawt rawh, thianghlim phawt rawh kan ti lo che. Ka sawi nawn leh ang, sim phawt rawh, fel phawt rawh, thianghlim phawt rawh kan ti lo che. Pathian zawk chu a thianghlim a, Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian chu a thianghlim em em a, a thianghlim avangin a bulah sual leh bawlhhlawih pakhat mah awm thei lo, amah chu a thianghlim avangin nang chu i sim tak tak thei lo. Ka ti tawh lo vang i tih pawh ti zel i ni. A mak lutuk. Ka sim ang i tih pawh ti leh fo i ni. Lalpa hnaih rawh tih kan sawm che hian sim phawt rawh kan ti lo che. Fel phawt rawh kan ti lo che. Lalpa zawk chu a thianghlim em avangin a bulah sual leh bawlhhlawm thei miah lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang sim thei lo mi bawlhhlawh khan i fel phawt hun nghak lovin i bawlhhlawh ang ang khan Lalpa chu pan rawh. I sualna zawng zawng nen Lalpa chu pan rawh. I sim thei lo zawng zawng nen Lalpa chu pan rawh. Amah chu a thianghlim a, a bulah bawlhhlawh a awm theih tlat lo vangin Lalpa i hnaih chuan nangmah bawlhhlawh kha tla fai zel dawn a ni. Lalpa i hnaih chuan nangmah sim thei lo kha a tla fai zel dawn. Zai kan sa vai Lalpa i hnaih thar leh ang. Kan thlen chin atangin hmai sawn ang. I sim phawt a ngai lo, i thianghlim phawt a ngai lo, i fel phawt a ngai lo. I bawlhhlawhna zawng zawng nen Lalpa hnaih rawh. A bulah bawlhhlawm thei lo. I sim thei lo zawng zawng nen Lalpa chu hnaih rawh. A bulah thianghlim lo awm thei lo. Lalpa i hnaih chuan chung bawlhhlawh chu a ti tla zel ang a, a tla tulh tulh ang a, i hriat loh leh a thlarau in a ti danglam dawn che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tu chuan Zaniah Lalpa thlak danglam che tum a, taksa damna a pawimawh. Nimahsela chung zawng zawng ai pawimawh chu Lalpa thlarau chu kan zingah lo thleng se, min ti danglam rawh se. Min ti danglam rawh se. I duh dan a Lalpa che ti tum suh. Nangmah kha Lalpa hnenah in surrender rawh. Ke sawm rawh. Tu lut rawh. I duh dan ni loin ama duh dan in in pumpek rawh. I hnenah ka in pumpek e. I ke bulah bawk khupin khawvel lawmna ka kalsan e, Aw Isu, min nei ang che. Ka inpumpek e, ka in surrender e tiin i niang angin Lalpa chu lo hnaih la, i bawlhhlawng angin Lalpa chu lo hnaih la. Lalpa i hnaihna daltu nangmah ralthuam awm chu hlip rawh. Chung zawng zawng hlip chuan saruak leh thinlung inhawngin Lalpa hma chuan kal rawh. Inngaithlawm chu Lalpan khawngaihna pe thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se.